lal nun pui om dan mak bung li na ziak tu hriat pui apa chuau in kho man ban nuwa chuan anin lama po holovin kanin lama an ron tlanga rema chu vain thak pui phut turin biak te chu katia biak te po ain thak zung zunga rema in thak pui tur chuan chuak dun ta nga lani kaule nun pui po chu anu la om reng chu lo ni kau chuan tharte hei nun pui nen hian in class ai nang do na in loin kom thin don nia ati luam maya karil ru te te chuan meichhia ka kom ngai teu lo mai ka tia ma se alang chuan kanui der ve thung biak te ate hanon thlen chuan khonge irampam me han da that kha hanron ti nga la kabalak chungin pleta tui chu anlo chhop diam to mai tuya chuan chi le me han le marcha mui ro dipsa anlo da rampam masala nen chuan kan han mixa kau chuan enge kha kha alo ti vat bok nun pui chuan nui varvar chung chuan tui thakani so halo tia kau chuan avan mak ve tin aron chok vela a hop chin chu acid leila kan tel don mi hatia biak te le rema chu acid lei turin a tir ta hala anron thlen chuan acid chu kan pol boka kanau te mol mai chuan tuyan tin ka ria kei tak po chuan karin ain kei tui phian mai bok tlaya chuan kau te nen chuan kan leng howa mi pa ho la chuan kau chu anin du phian mai ho ma in thla te kan la howa in kan thlen chuan kapain haremale nun pui chu choi ve ngal turin alo tia an chung te kan thil hnuwa chuan chu kan ei khom ta hlom kan hlim ve hlom khop maya atuk maya kan ho to dona wangin kapa chuan in thla nan tin poisa min pe a puitling ho po chuan ar kanan tumin ka hrebok keini ho chuan kau hovin chips le drinks tur te kan leya pona me kan chema kan zai ho dial mai anuam kan ti ve khop maya dar kuariak chuan trin zai kan rel ve ta ni hun rei lo te mani se he kan om khom hun chunga kathil hria tam tak te le kathil ton zo zai te wang hian he khuwa hi ka ngai zuala anuam po ka tia let le wat chu katum berani bok zana chuan kamu hil mang point kan hrelowa tuk thone khama chuan aizo lampan kan chuak le ta kalama kan thil ton te po mithla lang zung mai kan hole lama hi chuan engthil dang lam ma kan tong to lowa tluang takin kan thlenga tlairam dar li vela kanin po kan thleng le ta engkim mai chu angai te vekin alo loma kanin ti fel phai zung bok zan ri ei kan pe meu chuan in khom dar ari to ni zanin chu kachung te ho po anin khom do no ani mele zinga chuan angai te in dam takin kan tho le a kau admission ti pain ka transfer certificate kan la kanu chuan min ui ve viau ma se ka chak ve miau sia min dang du talem lo bani ina kan ho nuwa ka painom dan tur te min hril le te a zanria an bua sai lai chuan adu tok ta chawani zanria bar fel nuwa ka thian te ho chu kan kholama school ka kal tur tho ka hrela amak chu an ti hlom khop mai chumi tuk chuan nilengin kamamo turang te kan ti fela kami thla chuan biak te le arima mel bak engma lang lowa kapa chuan biak te le arima ka hon tur thil chu miron hon saka an lom viau wang le zanai ro chuan ka thian te ho nen in thlanan ar kan kang ve le a kal lo mai tur min ti tu po anong ve nuk mai bok dar som pakat thleng kanin kom khoma chumi hnuwa chu min trin san ve ta ni kapa chuan naktuk lama chuan min thla chho le do na chumi zana chuan tui takin kamua zinga ka tho po katam wakin ka in hria kapa nen chuan tuk thone khama chuan kan chuaka kan chua dona kanu le kau mel kanen chuan an trap dewin ka hria kain rei du lova hetiang tak hian min lo ngain min thla hlel veang ti hi karingai lo hrim bok kan tlan tluang ang reng viau maya kapu te khuwa chu dar thum le achan ve a kan thleng chowa biak te le arimapon milo muak ve le ngei bok an thil tur ka hon te chu an lom khop maya nun chu an wa han te hlim reu take zan ri kan ilai te chuan ka chung chang thung tan soya dom ka ngai na sa zia te chu ka pa chuan a soi cham chi mai bok
zan lama ka thian te nen chuan leika puya kan ti ho ve mai maya admission ti ka ngai dona wangin sawa ero ka ve man don lowa zana chuan kan ria khoma anuam ka tin kan thian te ho reng ka hre chang to lowa jinglama chuan khuwa te kan fangkual vela kan school tur te nen lam chuan dar ko bor vela ka pa nen kan chuak lea admission po kan ti fel wata ka pa pon min chuk san vele don tareng mai kapan kal tur chu ka hnuk chu aul tlat beka biak po ka bemang lowa karin lo devin kangui tang nge mai le ka chung te chu ka lo ngai ve le po ni ma na zana chuan kapuin atlang wa lai thil thon mak zet te min rila chumi zinga kara ber mai chu ka hantar lang ve zuai te ang kapu soyang hian kan soi mai do na nge chung khat chu ka thian pa denga nen kan ramwa ka denga chuan voin zet chu engemaw tak tong turang tata kanin ngai chu le ati sek maya kero chuan enga wa ka ngai tu lem hlei lowa a chan po denga hi ka hre chianga aril ru lo pui soi chuaka pot mai chi ani ve wangani chhun chaw kan phak zawa chuan mual sir lam helin ka kala dengai ro chu mual dung zuina chuk thathung silai ri kan rian na lam lama kalma sak turani tin kanin hrilok diam maya ke chu ka kal zela nakin dawa chuan korte pakhati kan po thalul mai le chu kora chuan engsange po ka hriat lo hnu hi alo pher veng wung maya chu kor sir lama fa kung lian ve taka chuan kalon kaya akak puya chuan ka thuta ma se ka thuta tanga dar kar chan ve poral main denga silai pokri ka hreta tlat mai le ka sachana chu khan viu ma se kanin tiam to angin ka chuka denga omna lam le asilai ri na ninge tur chu ka pan ta ni ka kalmek lai chuan silai chu arinon le ta rei min ti wanga ka ngai to mai thong ka juk po chuan denga chu alo khor hlok mai le ambulan chuan sasaki moi zet mai chu alo ret ngat mai bok kan bel chianga engtiangai ka nge te ka zo po chuan min chang thadu hlek lowa ke chuan ka boi pui zunga azo na tur te ka siama kan pahni chuan kan zon hoa denga la chu biak poina rul tok te bakin min chang du der lo mai engma tong to lem lo chonin chu kan thleng ta ni kan chan zo hnuwa chuan kanin sema ma se chumi hnuwa chuan denga chu adam lo tawak maya kawa kan rum chuan he tiang hian min hrilta khasa za ka kha asa sang khat po kai du lo ka ania min biak na ka chan thadu lo na chan chele he tiang ka dam lo chan dik tak hi ka hrilang che khasa za kha thanglama ka kallain mual hel zong ron kalveya azak doa tak kalo ka pa ka ve le a khan oi kanu tin aron rak te reng mai ni kha ke chuan ka beng cheria ka ngaya ka uk sak wak tu lawa ma se ka pan na ya angong ka zaidon lai tak chuan aron mengin aron then khum tho tamai ni chu kamita hian chi phul su ang che miron te ni chu karape mawangin ka kap non leya engma thil thlengero om to lowa ka ngai ro chu a thalo khop mai in kan thlenga salui khel zo hnuwa khan engma ni lo hitin ka mut sana ma se zana ka zung turin ka saja ka lu ka juk en chuan ale chu sei takina lo chua athi sen te chu alo fara tluk mai bok chu zet chu ka tuar zo talowa hetiang hian kadam lo pha ta ni hi tina soita ni hemi hnu cholkar khanna le ka hian ka thian padenga chu khosik pui wangina famta ni tin ka pu chuan min hril bok zana rei to wangin mutzai kan rel ve ta hlom kamuta chu kamu hil ngala ninge yang thil ri dup hian min ti hara mutsan le mai ka tumpo chuan chu thil ri chu ringwak si lo hian athum tlut maya min ti mu hil hlei thei der lo mai ka thu chuaka kan munna bang pia deuh lok chu ni mai hian ka hria eng thil chunge moni le tin ka tho chuak tham mai tukbera pardan zar chu ka hui kianga ka vain ta mei chhia pakhat hi alu lei bit zongin aloin so wak mai chu lo ni makti tak chuan ka en reng maya chunu mel chu ka hriat hnu po ang ka ti viau mai light eng chuakin a mel zon taka chun phaga bang chuan hriat chian tum takin ka en uluk zual so maya chuta le chunu chuan a thil ti lai chol san meu chuan miron mel ve takur mai ni chu
karap lu tuk chu kapil lut ngal zuk maya thomeng ma om tak mai lo wang chuan tukber parda chu ka keu de ka kava in le ta ma se tukber dar thalang chan chuan mit tu kwal ru mai le mai war puap mai chuan milomel kur mai ni chu ka tre chuak thot maya ram huai tin karak ta chiam mai le ka thom hriain ka bulamu biak te chu ron harvea ani la chu enge mu po ka hrelo aron hlau ve nga le mem ringot maya kapu te le kapate te ho chu anron tlan lu ta eng thil nge tim ron zo ta ma se biak te chuan engma soi tur chu a hrevel wani ang angoi kar maya ke chuan engma chu ka soi thei bik si lo tukber lam chu ka kok ta tup mai ni anwa in fiat huaya tukber te chu anwa hong vela engma lo hi hantia keila chu hlawin kala khuna sa mai sia engma soi thei po kala ni lova tuite min tula min thamon nuwa chuan kapate chuan min mut pui ta ni kapate ong ve wang chuan ka hlawna te po chu azia ve dewani mana kamu hil vele mai bok zingaron ni chuan biak te nen kom chalam chu kan vaina mun som vel lai chu lunga den khwar ni om tak hian alo khwar du mai kapu te chu ko ngalin zanlama ka thin mu dan vel te chu ka hrilpa ta zela kapu chuan tual sum su ani ngat chu tunlaya chuan anom ngai to mi rowasin tin min changa pu enge tual sum su chu tin biak te chuna zot ve ngal wat bok kapu chuan ram huai na tho chi khatania zana hian mihring ko chung an lu ta an lu lei ve zongin an so dup zela an kota innem kangin an so tlut maya suma changan deng ri hi ang ber mai ati chuan makan lo tin na sakhop mai kapu chuan soi zelin man be turan nia ma se kan hne lo vai chuan an mani ti ang khan kanom ve mai don ani ati le lek phei chuan karap ro riau to maya katiril hi a tham er mai ka ria kapate chuan a meli mu em ti min zota ka muwa ma se tunge ni ka hrelo a mai kha adang war vik maya amit nuai kual kha adumrui mai bok mihring pian zia chu nia meichhia po ani ngei chuan ka hria tin ka changa kapu chuan pitar lam nge nia thalai lam ti mi lo zot ve lea pitar chu ang lowa a bor chhor dana nura lam chu ang viu na in apelen kha chuan kanrol pui om ve le ka ang box sia nula lo ni ta ni chuan nula pel te lam hret ani ang tle ro lan ero karing zok ma tin klo chang ve lea bungat ngatin kan phele ta ni school kan kal hun tur poron thenga kan school thar chu anwam khop mai thian po ka chhar thuaya kanutein class zon nan minute nga thian siam nan minute nga atiang deuh tak chu ka hun man dan ania lalnun puipo kan class a chuan aron thu ve nge ya kawayan chuan milo nui war mai ma se nileng po chuan kanin belowa kanin mulima minui ba khachu mel hriat lo ang mai kan ni tlailama chuan biak te ten milo nga ka an ban ma saka wangin konga chuan lo thu thap to mai kalila kati chuan biak te chuan thil ti lok tur kan neya homework kan penghal chewe matia pelowe enge ni ta kati chuan thingtoi pali theu putur an tia in thakila sawa ve pain min kalpui lok dona mi le kalo tia hati chuan ole ti chuan ka chang ve mai bok kanin thak phela kan ti tur soin dai lampan chuan kan chuaka sawa chu kan perpa zel bok biak te chuan tlai ber pahni a per thla kein chiai te pakhat ka per thla ve bok biak te chuan thingsat photang kan tlai lu tukange hatia pahni ve chu kan sa ta hrui chuan kan phuar mol bok chuti lai kan phur lai chuan meichhia au bakri kan hreta khoilam nge tin kan hoi kwal rui maya kan pialam deu tangin ani ti kan hria chuan kan vapan thuaya lalnun pui chu azol rem laia chuan avai thu thian lo thua avelam le dinglama suzuk chung hian aphun mol maya biak te chuan unun pui engei ti awatia aron hoi phei chu mak takani nun pui mai vela chuan thisen jam te chu alang ruak maya ameng sen ru mai bok chuta thum chhar chuai mai hian horo miron ti ni chu ranglu tukin kan tlan le ta kan thing tron chula in kan tlan ta wang mai
kong pui kan chua chho chuan biak te chuan tholop hlopin amak tiro haron tia chuta atak mu turam si lo nichin maya horo ti tu ngei o khan o tin biak te thu soi chu aron chang le tamai ni chu ha le chau chu soi theilovin in lampan chuan kan tlan tawang wang maya in kan thlen chuan kan tlulu ta ni de ber mai chu tiang taka mangang khabar kanom chu biak te nu chuan enge thilom zia timin zot thuaya tui chu kan lam nga la tuimiron tul thuain kapu te ho nei chuan boy soma minute som nu vela chuan kan chawlu tuk po zia ta deu kan thil ton chu kan soya amak chun ti ve khop mai kapu chuan tu ma bula soi chuak lo turin min tia enge chan po zot bik lo chuan kan in silfaya makan ti thu chu kan soi ol lo wani bere zanria kaneya lekha zir tur em om ta lo chu kan ti ho mai maya kapate chuan kan thil mu vel te chu min soi non tir leya engpo ni se anzak ve theya baka ama kherpo ani lo thei bok chu wangin midang bula chuan soi mi asu tin thuron min peya soi chua chu kan tum lo khop mai hemi nu tang hi chuan nun pui chu ka tri deuh thlat maya ani la chu school vela po pa ngai takin oma thil thleng chu engma hrelo ang mai chuna thina ma se chung te hlei chu amak ka tina ti zual tu mai an ni sia zan khat chu kapatean asilai zena pol turin a thian pa remateina potassium dil turin min tira biak te nen chon kan kalta kan kallama chuan stepa kan thua mezial chu kan zur pot pota kan zu zowa chuan parimateina chuan kan vakalta potassium chu tamfe mai milo pein kan let leta kan holama chuan nunpui kan toka khoyange in kala tin nui waravar hian milo bia hei kapate zen pol turin potassium kan la ni hi ka ti chuan ani chumole tin min kalpel vem aya ma se min pel rual chi chuan mishing nge haram sa ni don athito awi rim chu aron nam hu khian ka ria ka bohile chu nunpui chu min nu chon zong chon lo ding ve rek mai kan maktina ti zual turin a ke chet mi lo chuan aron in herkuala enge min en ringa aron ti tamai ni chu biak te chuan tlanang tin min pot dor dor maya ke chu kathawa chu min man nge ka hre thiam lo katlan hlei thei de lo maya anu de wa chuan ka in thing hara kan tlan le ta tak tak mai ni kha in kan thlen chuan kan thil mu chu kan soi le ngal par maya kapate chuan kala fia don ani in mu le chuan midang bula soilopin kabula hian in soi zel don nia tin thumin cha bok lan nun pui om dan mak tak mai chu ka muta fo mai le ma se mak tak mai chu keile biak te chau chu mutur kan nia midang huwa chuan pa ngai takin om tlat zela kan mu sual ni bik lawa kapate ngei pon nun pui chu be fo thina pa ngai takin a chang thin bok sia kan mu thin kha lan nun pui dam lai thla ni te hial rin thua soi thina huna kala thil danglam engwak ma kan tong to lem lo zir lai po kan zir war ve tran towa ma se zir lai te karin po ton nan le thiana in siam nan tin zir tir tu te chuan sport an rota kan phur view mai bok tun kar chung hi in bua sai nan kan manga kar thara kan sport don ani kan class ho po item ti tur te kanin ruat chuaka lanun pui chu meichia high jump le long jump ate 100 meter race ate ha chuak dona keipo mipalama chuak tur kani ve bok ama ai zogin nunpui nen po kanin po to zo ka homework le thil dang chuan lamin anin lama chuan kan chuang kai ta fo mai huna liama kan sport hun tur po kan thleng ve tarek mai football in bul kan trana kan school no pang kan tam no wangin team ni chau kan daya achak zo ka kan tang lo mai meichia po an chak le lo maya rinai takin lan nun pui chuan sport lama lo theya ama za liau liawin meichelam chu an chak ka ti theyani chuna chuan tiffin te kanei du na in ngai zong ang hiala milo soi tok po anom ve nuk mai bok kemo ama lan nun pui ngei po chuan mi na minden fiam na chu huangin kan lang lo ve ve a zeglawa chuan kan start ton ve ve in ka rebok tiffin kanei zwa meiche ho long jam ti turania an han juang chu nun pui tluk tu chu anom le ta ho lowa kan lo au dual bok
nuam po tin ahlim nui mel te chu mu chuan nuam khop mai mi palam chuan long jam kan ti ve le a kan class ami tho chu pakhat na ni a ke pahni na kan i thung chumi nuwa chuan me chen hai jam an ti a chuta po chuan nun pui tho chuan kol ta la le ta mi pa hovin kan ti pe chuan ke po hai jam pi ka ka juang sang bera nuam kan ti in kan hlim tlang khop mai nun pui le ke chu kan in zui deuh chot mai a kan item kan ti zo to wangin naktuk lama tia tin kan bang ta ni nun pui te in lama kan koi zuaya thing pui te in le te in kan in lam chu kan pan ve ta ni nun pui po chuan min ngai na ve hle nin ka ria biak te bula chuan kan sport lam chan chin te ka hril ve a local ve chu acha khop mai nun pui mal mai chu makan tin kan mu thin kha chu ama ni kan ring ta lo hialani zana chuan meizia zu ka du wangin dor kal chuan lamin ka chuaka dor thenma kongkoi thimlaya chuan meizia phor sok sokin zu katuma mase chu huna chuan meiche pakhat hi alo om ve reng mai tunge ni chian tum ka pan na ya apian hanin mai chuan nun pui chu ang ka ti khop mai lal nun pui tin ka kowa zoi te hen mi lo changa abula chuan ka ba thua meizia chu ka tran ve ngal bok adu vem ti ka zo chuan pakhat ti min changa kan pahni chuan meizia chu kan zu dun ta enge he tai tia ka ti chuan ka khuwa hara ti chu min chang le a min chan dan chu ka du khop lo thin khop mai a taksa chu ka watak lui dewa ma se alo vot vek mai nia ka phujok thei hiala ma se ken sum sang sama wangin ka au chuak lo thung tungai ngaya tin ka zota meizial chu hiblut wangin van lama hoya a tho chuak le ham bok min chang don to lo mo ka ti nuwa tuma ngai ka nei po ka hrelo haron tia ka huai sena som khomin ka ko verok maya ma se ataksa chu vot khop mai voti tiam ka ti chuan votlu to ke tin min changa ka korlum hak la chu phelin ka hak tira khoi kalitum tin min zot let ve thung dora kallu katuma hei zial hi ka zulok du box ya tin ka chang ve satliam aya tholuain ka hodon tin kal ngal nul mai ni chu ong dan te thu chuan min ti hril hai hle maya aliam ma chuan engma po ka soilowa dora chuan thil ka leya ke po ka let le thuaya in ka pathen chuan biak te an khoyangai korlum kha I ha chua khan ka hresia alo ti war mai nui tut tutin no pang hriat ve chi lo ka tia midang ho po chu mi lo en thap mai ke tu leite chu ka siama kanei ho ta kanei zo chuan sport na lama ka sil deu wangin kamu ngal mak mai bok khualo wara school lampanin ka sport dress nen ka kal le ta magdo mai hian ni jana kan thutna chuan ka korlum chu alo om reng maya awati howe tiril ru chung chuan ka beka ka khong wat bok school lam chu ka pan le ta ni lalun pui ka mo chuan enga tinge ni jan khan korlum kha I ho na mo ka tia tin ka zota ani chuan makti mel tak mai hian khoya mo alo ti heu mai ni chu ni jana khan zial kan zuk dun kha hei ka korlum hi voti ti wang ka hak tir cha I ha ho mo tia angai tein alo la renga ka ti chuan mak chu ati mel tul mai chun zom zel tur